Danglamna khawvel bung 17na. Thawh tan ni a ni a, khua a chhe deuh bawk nen ni hne awm tak chu a ni chiang kher mai. Khua chhiat tawh hi chuan ka engtih mah hi tui vak tawh lo thin a. Tin chhun lam chu kan buai pangai leh viau bawk a. Vaneihthlak takin kan pu ber chuan a dawra hnathawk te chu kan hlawh min san theuh a. Ka tan pawh inkhawl hnem chu awlsam leh phah sawt a. Mahnia ka awm tak atang hian pawisa renna chang leh pawisa khawlna chang ka hria a, hah taka pawisa thawh chhuah lo hlut zia te pawh ka hriat phah bawk a ni. Aizawl lama ka awm lai kha chuan ka nu leh pa te thlazar hnuaia awmin pawisa te kha ka hmang mai mai thin a. Ka ngaihtuah let chang hi chuan ka lo awm ho thin ngawt mai ka ti. Ka pa khan min chawm hneh viau a, mahse keini khan tih tur kan neih loh phah chuang miah lo tih te chu ka hre thar awn awn a. Ka nun dan inthlak nasa lutuk chuan zirlai thar min pe zawk ni tein ka hre thin. Ruah chu sur tawh em lo mahse boruak chu la vawt sur a, khawm dan a zira kawr lum ka lo keng lawk hlauh chu a fuh tak tak. Tlai dang ang lo takin ka hnathawk bang chu bazar lamah ka kal a, a chhan pawh chaw ei chhuah ka duh vang a ni. Mahni tlawnga chaw ei te chawhmeh ngai ringawt rin te chu ka ning ve deuh pawh a niang. Zanriah ei tur ang tak taka chhuak ka nih avangin kal lam chuan ka hmanhmawh lem lo va. Ka thil ei duhna ber dawr awmna hmun ka thlen chuan dar nga leh chanve vel chiah chiah a ni a, zanriah ei hun vel atan pawh a tawk viauin ka hria. Ka pi eng ei duh ang, i lo kal fuh hle mai. Vawiin chu kan dawra thil ei man hi kan discount nual a, waitress chuan hmel hlim deuh pu hian min lo bia a. Aw nih chu va lawmawm awm ve tiin a menu a ken chu ka en sak a, ka ei duh zawng te chu ka lo hrilh a. Chu waitress chu biak a nuamin inleng lo chhawn chhaih dan a thiam phian mai leh nghal. Ka thil order ka chan chhunga phone ka lo khawih mawlh mawlh lai chuan phone call a lo lut a. Miriami a lo ni a, ka naui chuan sawi tur a ngah leh dawn tih ka hriat avangin ka nui a. U nute, i lo la haw lo mi? I in hi la thim vek bawk sia nge awmzia? a rawn ti a. Min ngaihtuah em em thin tu ti takah ka la haw lo chu a lo mang ang ve ni tur a ni. Aw, vawiin tlai chu ei tur tuina deuh leh changkang ve deuh an sawi thin Bazar restaurant ah khan zanriah ei chhuah ka chak thut a, chuvang chuan ka lo la haw lo mai mai ka ti a. Ani chu zanin chu kan inah lo chho ve tawh la ka ti tih nen Keimah chauha lo hmachhawn vel kha ka peih vak lo a, a rawn tih nang nang chuan thil hriat chhuah ka nei nghal zawk a. Miriami leh an sar Kima chu thleng se tia ka lo duh rilruk ang ngei chuan inngaizawng ang chiahin an awm tawh a. Miriami chuan an ina leng chho tura min tih chang awm bawk mahse ka la leng chho lo hrim hrim a, chu bakah Mi inngaizawng kar a lo awm ve reng kha dik lo ka ti deuh a ni. Miriami chuan a bula a awma a zam theih zia leh a enthat ngam loh thu te min hrilh thin a. Kima anga a duh ve nih thu te ka hrilh chuan a la pawm mai ngam bik lo a. A chhan pakhat chu tihsual a hlauh vang a ni a, a dang leh chu amah leh amah a la inhriatthiam loh vang niin a sawi. I ho thei em mai a, ka duh teuh lo tikhan nuam takin hun hmang dun ula. Nang pawhin ka sawi ang khan i duh ve tih i inhre ve zel mai ang ka ti a. Ka hre lo le a rawn ti hul hak a, thil tam tak pawh sawi lem loin kan inbiakna chu kan dah a. Ka pi hei i thil order a lo thleng aw, tui deuhin ei dawn nia. Waitress fel ka tih deuh chhan a rawn ti a. Dawr a changkan mai bakah an michhawr te pawh an fel viau a ni. Awle tiin ka thil ei chak em em chu ka ei zui mawlh mawlh a, ka awmna hmun lam ngaihtuah lovin ka ei teuh mai. Chhun lam atanga lo inkhek ril ṭam ka ni tawh bawk a, ka thil ei chu a sa in a tui ngawih ngawih. Mi thenkhat hausak hmel deuh thil ei chu an awm ve zauh zauh a, Ka bul hnai taka awm erawh an awm lo. Ka ei tur inchhawp ka ei zawh chuan ka tum loh deuh maiin ka irh awk mai a, ka puar ve tho khat aniang. An thil siam tui ka ti lutuk chu ka chhuah dawn thlengin an siam dan awm ang tur ka ngaihtuah a, han zawh ngawt lah chu a zahthlak bakah an sum dawn a ni bawk si a. Ka hriat chak pawh zawt ta lo chuan ka kal chhuak a, pawn boruak erawh chu inchhung ang lo takin a lo vawt raih mai thung. Ka phone hmet engin dar zat ka en a, dar ruk leh chen ve lo ri der tawh a. Khua lah chu zan ni mah se a eng deuh uau a. Taxi lak ka tum zet a ka la leh ta lo a, boruak awm dan vel chuan ka lung a ti leng a. Ke ngei a in lam pana haw chu nawm ka ring deuh a. Khua vawt deuh sur a, thla te lang bawk a, chungte phei chuan ka lung an ti leng. Ka ngaihtuahna nen inkawm pah a kal ka chak. Kan veng thlen hma kawng kual chu ka thleng a, kal chak ka la inti em em zui leh nghal a. Ka kal phei zel hnu chuan kawng sir hnim lai deuhah hian mipa pahnihin lo awm tih ka hmu a, ka hmuh tirh chuan ka phu deuh zawk nghe nghe a. Hei, nula thlai ngai em? An zawn ka thlen chuan an lo ti a, chhan pawh ka tum lo. I va hmanhmawh awm ve mi lo nghak teh tiin ka banah hian pakhat zawk chuan a rawn vuan a. Thinthlak mai ka tum chu min lo chelh nghet phian mai. Hei, i va zak thei lo ve, min thlah rawh! Min thlah duh mai lo vang chuan ka ti a, a la nui zui leh ta nghal a. Tal chhuah tum lo mai teh, thil a harsa lo zawk ang. A bula ding amah aia sang zawk mah chuan a rawn ti a. Ka chunga an chet dan leh an awm dan vel chu ka ngai thei ta hauh lo. Enge ka chunga tiin tum a, hetianga hmeichhe duh lo chung khawih hi hrem thei ni tiin hria em? Ka ti ve hrawk a. Awhaw, ngawi teh. Nang nu tei hmana police min man tirtu kha i ni chiang mai. I la hrem thian a, a rawn tih chuan an hmel chu ka en chiang a. Kan hriat hnuan nih leh nih loh pawh ka hre chuang lo. I sawi takah chuan kha nu ngei kha niin ka hria. Tun thleng hian kha nu ka huatna kha la reh hleinem. A bula min a rawn tih chuan ka hlau thawng ru ta viau a. Min hai ni lo maw? An hmel ka lo chhinchhiah kil kel tawh bawk si lo a, ka hre lo tak tak a ni. Hai lo chiang lutuk. Ka sawi kha i la hre reng em? Ka kut a chelh tlat tu chuan nui chung hian a ti a, eng nge hriat reng tur awm pawh ka hre miau lo. Eng maw ka lo ti deuh hu a. Ka la mutpui khawp ang che ka tih kha mawle, tun ang bak a hun tha i awm leh tawh lovang tiin a lamah chuan min pawt phei dawr a. A thusawi chuan tute nge an nih tih min hriat chhuah tir nghal a ni. In va zak lo ve a, ka report thei cheu tih hre ro. Ka hlauhna te dah tha in ka huaisenna te chu ka sawm khawm a. Min khawiin min ti buai lo se tih chu ka duh ber a ni. Nanga report e ke bale kha kan hlau lo. Chapo tak hian pakhat zawk chuan a ti a, Report ta cheu ila maw? Zel bangin zu tang in inchhir khum khua bawk ang ka ti ve ta salh a. Dan chuan an sual miau chuan chutiang a hrem theih dan a nei tlat. I mawl ka ti dawn ngei a ka ti zawk dawn pawh ka hre lo. Keini chuan zel kan tang reng ngai hleinem nula. Nui chung hian a ti leh a, eng thu nge sawi tum pawh ka man pha lo. Chutiangin a theih ringawt hleinem, thil in tihsual chuan dan in dik takin a hrem tur cheu ni, ka tih chuan min rawn beng sawk a. Ngaithla rawh, kan the kan tang rei ngai lo a nih chu. Lunglei mi hausa leh thil ti thei ber ber te hi kan pa te lo awm an nih. Chuvang chuan thu lawi lo leh invo zauna tawngkam kha chhak chhuak tawh suh, a rawn ti a. A thusawi dan lah chu mak ka ti khawp. Hetianga min tih man hi in la hmu khawp ang. Eng ang pawhin hausa mau la ka ngawi mai mai bik lo ang ka tih rual chuan a sang zawk chu min rawn hnek chawrh a, ka tlu chiang kher mai. Zawng hmelchhe nu, nang hian min cho ngam ve law? Zanin hian keini min hmu ngam lo khawpin kan siam dawn che tih hre rawh, tih pahin min kai tho leh a. An kut thlak na tak tak han tawrh chu ka dawl lo hle mai. Min pawh thawh lai chuan ka harh chhuak a, an awm dan leh min khawih dan vel chuan hlauhna chi tin reng min pe ni ber a. Hlau satliah mai pawh ni loin ka tha te chu a khur hial a, hlau lo ang taka tawng chi reng pawh ni tawh lo. Ti rawh le, nuam i chen ang hmiang tiin kan thlang lamah chuan min kai a, ka lo tal ve nasa viau bawk a. Min thlah ro ka duh lo khawngaih min ti na su tia ka au chhuah lai chuan pakhat zawk chuan, Ṭe vak vak suh, thil i ti harsa mai mai tiin ka hmui chu a rawn hup a. Puanin ka hmui a rawn tuam zui nghal a. Ka hmui an tuamna puan chu a ngheh em avangin ka au chhuak ring thei lo a, ka rilru chu hlauhthawnna in a khat tawh ni ber a. Theihtawp chu ka tal chungin an thil tih lai chuan thulh chuang hauh lo. Min pu lawp a, thlanmual lamah chuan min kalpui zui bawk a. Pakhat zawk chuan ka bag khaiin kan hnungah min zui a, min pawngsual loh reng ka ring tawh lo a. Puitu ka mamawh a, chhantu ka mamawh a ni. Mahse ka bul hnaiah tuman awm bawk si lo. Ka tingaina hre lo leh hlauthawng beidawng chu ka rilruin ka tawngtai mawlh mawlh a. I chak dawn lo tih pahin min putu chuan leiah min paih thla hnawk a. Thlanlung pakhatah chuan ka insawh zui chawrh a. Ka hmui an tuam tlat avanga tawng chhuak thei lo ka nih avangin an hma kut suih meuhin ka rum chiam a. Ka lam an rawn pan chuan ka lo hlau leh hle lawi a. Kan duanga kan chet hmain i tawng kan phalsak ang che, mahse i tawng ring tur a ni lo, i hrethiam em? Zawi leh hlauhawm tak hian min pu tupa chuan a ti a. Le, chhe lo te i sawi duh chu sawi rawh tiin ka hmuai an tuamna chu a rawn phel a. Ka mittui tla zung zung a, Khawngaihin, khawngaih takin hetiang hian ka chungah ti suh u. Pawisa in duh chuan ka bag a mi pawh kha la vek rawh u, khawngaihin min kalsan hram rawh u. Ka hlauhthawn lutuk avang chuan tawng pawh ka tawng hlei thei tawh lo. Ni lo ve, pawisa kan duh reng reng lo. Kan duh zawk chu phuba a ni, hriam deuh hraih hian a ti a. Ka tihpalh a ni khawngaih takin min ngaidawm ro ka tih pawh chuan. A hun lai khan min ti buai lo ni la, police te kha min man tir vel kher lo la ni tur a nia. A hnunga ding reng chuan a lo ti ve khauh a, chet thut a tlan chhuah mai chu ka duh rum rum tawh. Ka chungah hian zah ngai hram teh u, in duh apiang ka ti mai ang ka ti leh ṭawk ṭawk a, an ni erawh chuan nui mai mai tawh thung. Kan duang chu i ti dawn alawm. Nang phei chu che thah ve vak pawh i ngai lo vang, ṭhian a. Chiang, tiin ka lam chu a rawn hnaih a. Vawikhat ka ṭe chhuak hman awr tih ah chuan ka hmu chuan tuam zui leh nghal a. Hmeichhia ka nih chu thuhran, mipa puitling pahnihin min khawih rawn kher chu ka lo do zo bik ngang lo a ni e. Pakhatin ka kut a lo man bet a, pakhat zawk erawh chuan ka kekawr a phelh mawlh mawlh thung a. Ka hlau leh khur nasa lutuk chu ka tal chiam a, ka ke te chu ka leng vak vak bawk a. Vawi leh khatah ka tal chhuak thut a, theihtawp a nain ka bula mipa pahnih chu ka tlawh bawk a. Anni pawh kan awmna hmun a rual rem lo ve bawk nen an tlu deuh nak a, chutah chak zet mai hian ka tlan chhuak zui a. Hlauthawng takin pan lam bik pawh nei chuang loin ka tlan chhuak a, kan in lama ka tlan a nih vaih chuan min man leh nghal dawn nia ka hriat avangin kawng hnuai thim lamah chuan ka tlan thla ta tawp a. Ka tlanna lam chu ling road a nih tawh avangin a reh em em a, chungte hlei hlei chuan ka hlauh nan ti zual a. A nihna takah chuan ka hlau lutuk chu ka tap chhuak hlei thei lo zawk a ni. Chutia kawnga ka tlan lai chuan ka hma lama in eng lo awm chu ka hmu a, chutianga in eng mai mai pawh chuan min thlamuan tlat. Kawng thim chin ka pel fel dawn chiah tihah chuan ka kat dawr a, ka samah chuan tuemawni hian min rawn kek a, ka hmui pawh an tuam zui leh nghal a. An hmel pawh ka enchian hmain ka hmaiah tak chuan min rawn hnek sawk sawk a, tute nge nih ka hre chiang viau bawk. Pakhat zawk chuan min pu phei nal nal a, tal tumna pawh ka nei tawh lo, ka taksa chuan a em em hlawm a. A bik takin ka hmai chuan a viau a ni. Thingkung bul kan thleng a, a bulah chuan vantlang zunin ni awm tak hi a awm bawk a. Thing bulah chuan min theh thla hnawk a ni ber a, ka ban ruh te chu tliak ni mai hian ka hria. Ka meng diar diar a, a thim vek bawk nen an chet dan vel chu ka hmu hlei thei lo a. Ka lo hlauhthawn ruk ang ngei chuan an rawn che chhuak ta a. Hetiang mihring kan ram ngei lo piang ve hi a va mak ngai em? Hriat loh der ka duh a, ka thei bawk si lo. Ka rilru chuan engkim a hre vek a, an thil tih mek rapthlak zia thlengin ka hre vek a. Ka kawr te chuan pawt ṭet hmiah hmiah a, ka chau lutuk leh ka taksa na lutuk avang chuan an ti ang angin ka awm tawp a. Ka ngaihtuahnaah chuan u Hruaia lo lang a, ani chu awm se zawng min chhan ngei awm si a. Mahse ka bul hnaiah erawh tumah min puitu tur an awm bawk si lo. Ka hmai chu tuemawni zawk zawk chuan an rawn hnek leh chawrh chawrh a. Vawi thum vel a na kha chu ka la hria, a bak chu engmah ka hre zawm tawh lo. Miriam-i POV lamah kan per kai leh rih dawn nih hi. Zan dang ang lo takin u Nutei chu lo haw har em em a, ka ngaihtuah ru viau a. Zan dangah chuan a chhuak ngai mang lova, a chhuah pawhin amah mai chuan a chhuak ngai lo tluk a ni. A mak lutuk, muthilh ngial ka tum pawhin ka muhil thei lo. Kan inhnuai lama thawm a awm leh awm loh chu ka ngai chang ru reng a, dar khat thleng pawh chuan u Nutei chu thawm a la rawn nei lo a, a thiantein a riak aniang ti dawn ila chutiang taka thian a kawm ngeiawm ka hre bawk si lo a, ka call lain a tlang thei bawk si lo nen ka rilru chu hah tak zet a ni. Ka chhungte hrilh ka tum a, an muthilh bawrh bawrh tawh avangin kaihthawh leh ka inthlahrung bawk si. Zing dar nga thleng chuan ka meng a, U Nutei hmel hmuh tur awm lo leh a thawm hriat tur la awm lo cheu chu ka mang ang viau a. Sarkima ka call ta ringawt a, a la pick up mai lo zui a, ka vawi thum call naah chuan a pick up ve ta hram a. Phang zet hian eng nge a rawn ti a, kei lah chuan hmanhmawh tak hian, Sar lo kal vat teh ka lo ti thuai a, U Nutei chungah thil tha lo thleng ang tih ka hlau a ni. Engtinge i awm a? Ka aw tang chuan dik lo awm a ni tih hriain a rawn ti ve nghal thuai a. Lo kal vat rawh ka tih leh chuan phone a off zui hmak a. Kan inbiak zawh chuan kan unau zinga upa ber U Rohlu chu hmanhmawh takin ka kai tho a. Ani pawh chuan min hmuh chuan mak a ti viau a, ka kaihthawh chhan min zawh chuan U Nutei la haw loh chungchang leh ka ngaih a that loh thu te chu ka sawi zung zung a. Ani pawh ka thusawi hriat hnu chuan a thu tak ta viau a. Reilote ah kan inkawt a motor lo ding thawm a awm a, Sarkima anih ka ring. Kawngka hawngin kan unau chuan kan chhuak a, Sarkima chuan min lo ngaihven viau a, zing kar kar a ka call chhan min zawh chuan thil awm dan vel chu ka sawi a, inhnuaiah U Nutei in chu kan zu en a, kawngka lo la inkalh thap bawk si a. A motor ah lutin U Nutei zawng tur chuan kan tlan chhuak zui ta nghal a. Han zawn mai lah chu buaithlak tak zet a, a chhan chu lunglei hi a zau ve bawk si a. Veng pakhata zawn chhung ringawt pawh rei dawn. Daruk bawr velah pawh chuan kan la hmu lo va. Thil hriat chhuah ka nei a, Sarkima chu bazar lam kawngah ka tlan tir a. Bazar kan thlen chuan U Nutei sawi restaurant chu kan pan ding nghal a. Dawr neitu leh hnathawktute chu U Nuteiin lo hmuh leh hmuh loh kan zawh chuan an zinga pakhat chuan a hmuh thu lo sawi a. Kea haw thu thlengin min hrilh bawk. Lawmthute sawiin kan chhuak zui leh mai a, motor a kan chuan lai chuan ka phone chuan U Nutei chu call ka tum char char a. Mak tak maiin U Nutei phone chu tlang ta hlauh mai a. Sarkima chuan phone kal tlangin mi tuemawni hi chhui tir a, rei lo te hnuah location pawh kan hre thei a. Kan tlan zel a, location atanga lan danin U Nutei phone awmna chu thlan mual lam a ni tlat mai. Hmanhmawh takin thlan mual lam chu kan pan a, thlan lung pakhat bula bag ka hmuh chuan ka chi ai a ni ber tawh a. Bag leh phone te chu a la tha vek a, mahse khawnge mah ber chu awm tak ang tih chu kan buaina a ni. Kan thlang lama ling road ah chuan kan chhuk thla zel a, a awmna tur awm reng kan ngaihtuah thiam lo. Engemaw chen kan zawn leh hnuah chuan Sarkima chuan ehe hi rawn ti chhuak thut a. Kawng chak lama vantlang zun in bulah chuan a tlan chho a, hmanhmawh takin kan um phei ve nghal a. A bul kan va thlen chuan a mar a la awm. Hlauthawng tih hriat tak hian a rawn ti a. A bula saruak vek a lo mu ka hmuh te chuan ka tre chhuak chiam a. U nute tia kal hnaih ka tum chu chiaina hun a awm lo tikhan lo ding rawh. Min dang bet chungin a ti a, U nutei awm dan avang chuan ka tap chhuak hawk a. A kekawr leh kawr a phelh thuai a, engmah hre lo leh taksa zui veka awm U nutei chu hak tir nghal mawlh mawlh a. Ani chuan boxer leh tawn zau chauh hain U nutei chu pua a, thlanmual kawng chhoah chuan a tlan chhoh pui nghal hlawk hlawk a ni ber a. Kawngpui pangai kan thlen chuan ka u nen motor an dah lut a, hmanhmawh takin kan tlan chhuak zui nghal a. Lunglei Civil Hospital chu kan hnaih ber a nih avangin kan pan a, kan va thlen chuan nurse te pawhin min lo buaipui thuai thuai a. A rang a rangin doctor te pawh an rawn lang a, an en dik nghal zung zung a. Kei erawh lungchhe zetin ka lo tap reng ringawt a. Sarkima chuan a awmah min kuah bet a, tin U Rohlua chuan Police Department lam a lo hrilh zui bawk a, eng dang zawng aiin U Nutei chu a boral mai ang tih ka hlau a ni. Darkar thum hnuah chuan doctor chuan pawngsual a nih thu a rawn sawi a, kan rin lawk ni mahse tak tak a ni ta mai chuan rilru a tina ngawih ngawih a ni. U Nutei chu damdawiinah ka awm chilh nghal a, U Rohlua pawhin ka nu leh pa te a hrilh vek bawk a. Sarkima erawh chu a haw rih a, tlai lam dar li vel a ni tawh a, u Nutei chu la rawn harh lo hrim hrim a. A lo harh hun tur chu kan nghak ran a, a hmai duk chur ka hmuh te chuan ka ta ti chhuak tlat a, beidawng tak leh lungngai taka kan awm lai chuan a rawn au chhuak thut a, keini pawn kan lo ngaihven nghal thuai a. U Nute, i tha em? Min hre thei em? Amah en chung chuan ka lo ti a, a mit chu a len kual ruai a. Ka thi lo maw? a rawn ti chhuak a. Aw thi lo u nute, nui lui chung hian ka lo ti ve thuai a, engati nge ka thih loh? Thih hlen vang vang ka duh asin tiin a rawn tap chhuak hawk a, ka insum thei ta bik lo. U nute, a pawi em mai tiin tihna thlau deuh chung si hian ka va kuah a, kan tap dun ta ringawt a. Tunah chuan u nutei chunga thil rapthlak tak a thlen atangin ni thum a liam leh tawh a. U Nutei pawh tha chho ve leh viau tawh. Ni lo, a tha lo, a tha lo tak zet. Pawn lam hmuah chuan pangai ang takin lang mah se pangai hauh lo. A chhan chu chhungril lamah ser lian tak a nei tawh tlat a ni. A hmai duk te, a ban ruh tliak te chu zia viau tawh mah se a thinlung chu a zia ve thei tlat lo. Mahse ka hmeichhe hriat tawh zawng zawngah U Nutei hi la huai sen ber awm e. U Nutei chuan tap chungin police hmaah engkim a sawi a, a sawi lai phei chuan ka mittui chu a lo tla ve zawih zawih a. Chutiang khawpa rilru beidawng leh na a awm chung pawh chuan amah pawng sualtute chu hremna pek a duh tlat a, chu tak chu ka ngaihsan zualna a ni. Kei ni ve tai la, ka theih kher pawh ka ring lo. Nutei POV Ka thih lo vangin lawmna lam aiin thinrimna lam chuan ka rilru luah khat a. Thih daih a tuma tih buai theih tawh lova nun ka chak ngawih ngawih a ni. A hma kha chuan kan chunga thil thleng tur te hi Pathianin kan thatna tur atan veka duan a ni an tih chu ka ring thin a. Mahse pawngsual ka nih hnu hi chuan chutiang thu lawi lo leh thil dik lo tak niin ka ring zawk a ni. Amaherawh chu ka thil tawn rapthlak tak avangin Pathian chu ka phatsanin ka rin loh phah lo va. Khawvel mite rin dan leh sawi chu thil dik vek a ni bik lo tih ka hre tawh thung. Damdawiinah chuan ni khat ka awm a, doctor te pawhin min ngaihven hle a. An hmelah chuan sawi lo mahse min khawngaih tih a lang a, kei lah chu khawngaih loh theih lovin ka dinhmun chu a awm bawk a. Ka rethei emaw hausa emaw mi khawngaih nih hi ka duh ngai lo a. Mihring pangngai ka nih chhung hi chuan mi khawngaih theih tur a awm chu ka pumpelh hram hram zawk thin. Damdawiin atanga ka chhuah hnu chuan Police Department lam chuan ka ina rawn kal chilhin thil thlen dan min zawt leh a. Ka ta chhuah lutuk avang leh ka rilru nat lutuk avang chuan ka sawi tum te chu ka sawi mai thei lo a. Miriami pawh ka bulah chuan a lo tap pur a. Thinlung takin ani hian min khawngaih a min lainat a ni. Chutiang taka rawnga min puang sualtute chuan hming leh veng ka hre lo a. Police te pawh an buai hman viau a, amaherawh chu kan dawra buaina lo siam tawhtute an ni tih ka sawi chuan ka thawh thin a dawr neitupa pawh chuan ko vat a, thil awmzia sawiin min puang sualtute chu tute nge nih an zawt nghal bawk. A tirah chuan kan dawr neitu leh ka thawhpuite chuan ka chunga thil thleng an hriat mai lo vangin an hamhaih ang reng hle a. Mahse thil thlen dan an han hriat chinah chuan ka thla vang hauh an ti na nghal khawp mai. Diriam taka min sawi sa min pawng sualtute chu Lunglei District-a mi awm thei leh mi hlun chhungkaw zinga mite an ni a. Min sawisak vel hma an insawi ang tak takin mi hausa chhungkaw zinga mi chu an lo ni ngei a. An pahnih chuan Police Department chuan manin an khung nghal a, dam chhunga zel tang hial tlak an niin ka hria. Khawvel a lo changkang tawh bawk nen ka chanchin chu media a darh ta chiam a, chanchin tharah te hial ka hming pum nen lam in puang bawk a. Facebook leh Instagram ah te chuan ka lar viau a, ka chhungte leh ka thiante pawhin an hriat a min hmuh ve ngei ka ring tawh. A hma kha chuan ka awmna leh ka awmdan te ka chhungte hriat tir ka duh lo kha a ni a, mahse tunah chuan pawi tihna pawh ka nei tawh lo. Ka beisei phak bakin ka chanchin chu media lamah thang a, min khawngaih tawn tamin dan ang taka thil tisualtu hremna pek chuan au chhuahpui nasa kher mai. Ka ngaihtuahna erawh chuan a sawt tawh lo tih bak a awm lo. A sawt tawh lo zia chu ka hre chiang khawp mai. Ka thlavang hauh taka an tawng chhuahna te chuan thil thleng zawng zawng chu ti reh thei se. Min khawngaihna te chuan nun pangaiin neih leh theihna te min pe se zawng rilru na leh kunin ka awm lo tur a nia. Inah chuan keimahin ka awm leh ta ngat ngat a. Miriami chu hna zawm ngei a ngaihtuah avangin Champhai lamah kan invai liam a. A kal dawn pawh khan rilru beidawn avanga mahni inthah tumna nei lo tur te pawhin min chah nasa khawp a. Tin dawra ka thawhna atang pawhin ka bang zui a, kan pu ber chuan min ui viau thung. Mahse keimah lam zawkah hian dik lo awm tlat tawh a, thawh chhunzawm chu ka theih ka ring lo a ni. Chanchin thara ka hming, ka awmna hmun leh veng thlenga puan a nih takah chuan Feli chuan min lo call awl lo va, chutiang bawkin ka nu leh pa te pawhin Feli hnen atangin ka nu leh pa te chuan ka phone number an lo nei tawh a, min rawn biak tirh phei chuan ka tawng chhuak thei lo tluk a ni. Ka pa pawh bang bik lo, kei ang thovin an pahnih hnih chuan an tap ve bawk. Ka pa chu a thinrim mai bakah rilru na ngawih ngawih a, ka chunga thil thleng avang chuan a insum thei lo lek lek tih ka nu pawn a sawi hial a, a ni thei lutuk ang. Tunge mahni rila rah te rawng taka pawng sual a nih thu an hriat hnu a thinrim lo awm thei bik ang. Ka pa chuan keimah hruai haw tura an lo kal nghal tur thu rawn sawi a, kei pawh chuan lo hnial buai vel tumna pawh ka nei tawh lo. An duh duhin ka chungah ti se ka tana tha lo tur chuan tih duh ka ring lo a ni. U Hruaia pasala ka nih dawn khan ka pa khan rem a ti vak lo va, mahse a fanun kha ti khawpa ka hmaih tih a hriat hnuah kha chuan pasal ka neih chu rem min tihpui mai zawk kha a ni a. Thisen nge a inzawm te nge nge kan lo inhmangaihin kan lo inhre chiang zawk te pawh a ni mahna. Ka pa te chu damdawiin atanga ka chhuah hnu ni ngana lunglei an rawn thleng a, an ni chauh ni lovin ka thiannu Feli pawh a lo tel a. Mi thenkhat tawng peih deuh hlek te chuan ka nu leh pa dik tak tena min buaipuina thawm a awm mai lo vangin ka nu leh pa te chuan dem viau a. Mahse, a hre chiang tan erawh chuan dem tur an awm lo thung. A nihna takah chuan ka chanchin an hriatna pawh la rei lova, an hriat rual rualin Aizawl atangin an lo tlan vang vang zawk a ni. Chutiang bawkin ka thiannu Feli pawh chuan a hriatna la rei bik lo a. A chhan chu ka thil tawn atanga ni thumna velah chauh social media ah ka lar chhuak chauh a ni. Bawihi, nute, tia mipa leh hmeichhe tawng thawm chu keimah a tukverh thlang lam hawi zawnga ka lo dah vauh vauh lai chuan a rawn awm a, ka kawngka lam ka hawi chuan ṭah chhuak hian ka awm nghal et et mai a. Bawihi, aw a van pawi tak em tiin ka nu chuan min rawn kuah a. Ka mittui chu dan sen a ni lo, a dir zung zung a. Ka pa chuan, Nute, ka thiam lo a ni. Engkim hi ka thiam loh vek a ni tiin ka nu nen chuan min rawn kuah a. Mahni nu leh pa te thlazar hnuaiah ka awm tawh tih ka inhriat hnu chuan ka tap chhuak hawm hawm a, insum buai reng ka tum tawh lo. Engatinge nangmah chauh ai tawrh? Engatinge engkim min hrilh duh loh han sawi teh? Ka nu chuan tap chung hian a ti a, kei ang bawkin an insum thei bik lo. In thu ka awi loh rah ka seng a nih hi tap tuau chung hian ka ti a. Nghet taka min kuahna te pawh chu an thlah riai riai tawh. Nute, i chunga ka thin a rim i ring tiraw? I pa ka nih hi. Engtin pawh awm la, ka hmangaih em em che. Hetiang khawp hian i tuar nasa ka lung a awi thei lo a ni. Ka dar a chelh pahin ka pa chuan a rawn ti a, ṭah loh chu har tak a ni. Ka ṭah chhuak lutuk a zia hnu chuan kan inthlah fel a. Mittui luang ngei chuan lo ding fel i chu ka hmu zawm zat a, eng thil dang mah sawi loin kan inkuah thlawp a. Ka thian, ka engkim hretu leh ka thisen zawmpui tih lova min thlamuantu ni thin ka thiannu chu ka ngai tak zet a ni. Tin, ka pum a puar tawh lo vang chuan zawhna an nei nghal a. Ka nau chhiat dan leh a chhan ka sawi lai te chuan min khawngaih tih hi a hriat ngawih ngawih a. Tap faih faih chung chuan ka fapa Mapuia ka hmuh thu te, na hmel chuan a pa an zia thu te ka sawi a, ka sawi tawp lamah phei chuan ka tawng te chu a fiah lo vek tawh hial a ni. Chutiang boruak kan neih lai chuan kan thawm hriain in chung lam pawh an rawn chhuk a, ka pa te nen inbe felin min hruai haw nghal tur thu an sawi a, ka inluahna te pawh chuan min ui der ve viau a, mahse tih theih an nei si lo. Aizawl lam kan pan te chuan tawng emaw tih tih chakna reng kan nei lo va, ka chuanpui te chuan an hrethiam a ni te che kang chu an ngawi ve dak hlawm a. Aizawl kan thlen chuan zan a ni tawh a, kan in ka luh te chuan ka lung a chhe thar a, Feli chuan keimah min riahpui tur thu nu leh pa te chu a hrilh zui a, ka khuma kan awm te chuan min be reng a, a hma ang che min kawm hlim leh chu a tum hle tih pawh ka hria a. Keipawh ka rilru ngur chuai lutuk chu a bo ve deuh a, a lehlam zawng tak chuan min biak reng na chuan ka rilru ti thawl hawk zawkin ka hria. Feli chuan ka nun hlui leh hun kal tawh chungchang reng reng min sawipui lo a, Sir Joseph-a nen an la inngaihzawn reng thu te min sawipui nasa viau a, an inkara thil hlimawm leh nuihzathlak tak tak te chu min hrilh a, keipawh tawp a tawpah chuan ka nui ve ta hram a. Awi, a nui ve leh thei tiin a rawn ṭe chul a, chungte hlei hlei chuan nuihna tur min siam belh a ni. Kar khat lai Aizawl a ka awm hnu chuan ka rilru pawh pangai chho leh ta viau a, mahse lunglei an puang sual hrep hnu kha Aizawlah ka awm mek tih chu an hre hlawm lo. Min hre miah lo se ka duh a, mi ti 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 tamtu nih chu ka duh lovin ka zak a ni. Ka thil lo tawn tawh chu engpawh ni se sawi dan leh hriat dan hi inang tawh thin si lo a. A tuartu tan a lo hreawm bawk nen lansarh lo law law chu ka duh zawk a. Min ti hlim ber, Feli chu Mizoram University lama zir zawm avangin nitin class a kal a ngai a, ka bula awm loh chuan ka khua har thei khawp mai. Hun awl a nei apiangin a lo leng thung a, min len chhuahpui chang a awm bawk a. A tirah kha chuan ka hmel an hriat a, mi sawi kai kha ka hlauh avangin len chhuahpui chu ka hnar fit hle thin a. Mahse chutiang a inkil tawih leh nun pawh hmachhawn ngam lo khawpa dawi zep nih chu ka duh lo avangin ka hnar reng duh ta lo a. Hotel Regency ah te thil ei turin kan kal thin a, tuikual lam atangin min rawn sawm vang vang a, chang leh bazar lama thil han lei lawp lawp te pawh kan ching a. Bawihi, eng nge tih duh? Lehkha zir leh daih duh em? ka nu chuan a ti a, lehkha zir leh lam chu ka lo ngaihtuah ngai lo hrim hrim. Duh pawh ka hre chuang lo, mahse thil eng emawni chu tih ka duh ka tih chuan eng thil nge tih duh a han sawi teh ka puih theih che chuan kan ti ang a rawn ti thuai a. Ka nu hmela inthlahrunna lang chu ka hmu a, a chhan pawh a fanu chu a ngaihtuah tawk lova inngaih vang a ni. Nu, khatiang khan min en thin lo teh, hlauthawng hmel deuh khan awm thin lo la, ka tha tawh ania, chuan ka thil tih duh chu maw dawr siam lam daih nia ka ti a. Ehe, chutiang lam daih chu maw? Ah, kei chu nu lak tlak loh ve tak ka lo nih hi, a ti zui a. A mak khatiang zawngin inngai hniam zel lo la, chak taka awm turin min hrilh zawk ta che. A inthiam lo hmel chuan ka awm a ti nuam lo thin. Nia, i sawi dik alawm. Anih chuan dawr chu kan siam anga ni mai lawm. Eng dawr lam nge kan siam anga tiin min zawt a. Restaurant lam pang daih nia. Lunglei hna ka thawh thin lai khan restaurant ah char char ka inhlawh a. Khat atang khan ka tih theih ve zawng tak a nih ka ring a. Pangai tak chuan ka ti a, restaurant changtlung tak neih ka chak a ni. A va tha dawn ve, mahse a bul tanna tur hi hau tak ve deuh ang em aw? Ka ti awmzia chu kan thei lo tihna pawh a ni chuang lo a nia a ti a. Nu, tunah tut tut pawh ngai chuang hleinem, ka inhlawng a, ka intuak ngah ve hunah kan ti mai dawn alawm ka ti a. Ni e, i pa pawh kan hrilh veng a, kan la sawi tha dawn nia. A ti zo chiah chu kan inkawngka chu a rawn inpawt hawng thuai a, ka nu nen chuan kan hawi dun rang kher mai. Ka mi beisei loh leh ka mi hmuh duh loh tak hmel ka hmuh zawm zat a. Engmah sawi lovin ka pindanah ka tlan lut vat a, ani kha rawn lan ka ring tawh lo a, lo lang leh tur pawhin ka duh tawh lo bawk a ni. Pindan ka luh veleh kawngkhar chu ka kalh hmiah a, tuma biak ka duh lo. A bik takin ani ngat phei kha chu. Ni e, kha leh chen kha min zawng lovin a awm tawh a. Min theihnghilh vang vang tawh turah ka ngai a ni. Amah vanga ka tawrhna te, ka nun ni thlak danglam nasat zia te ka hriat chhuah leh takah chuan ka ṭa chhuak ngawih ngawih a. Mahse, ani vang mai maia ka mittui tih tlak leh erawh chu ka tum tawh lo thung.